Chibeule tudruma chuan number system zir kan tumanga number system hi mathematics a chuan poimo ema number system shit mumal lo chuan mathematics hi shil fia thiam thei ani lawa shit thiam thei po ani lawa number system shit thiam mumal lawa maths thiam kan tum chuan mishing mangaina shelawa pathian mangaina shil fia tumang chau ni dona chumini wang chuan number system hi mathematics a chuanin poimo ber te jingami ani chu wang chuan number system hi uluk takin shit thiam kan tumanga number system hi so em khan high school vela tang hian kan zir tran to chu wang chuan heng hi mathematics zir zel tum tan tele science shim zir tan te le kan nazam na thleng po in heng number system kan hriat chian hi poimo em ani ti kha ama sain kan soilang ta sela chawme sabera chuan number system chu eng ti khon lai train nge chan ti khani number system hi Babylonian hawa tanga in chan te pon ti china ti chuan ama sabera chuan enge number kha enge kan mo na chan ti kha zon na ha om tani number kan mo na chan chu counting thil chher kan mo wangani thil tamlam chher kan mo wangin concept of number kha kan mo ani mo chumi wang chuan number system kharon choka ti chuan number system masaber kan nei chu counting numbers kan ti. The first set of numbers which was known to men was the set of positive numbers. Positive numbers kan ti chu positive numbers emo natural number te pokon ti thenga ngo number ren chu antinan tu emoni thil nei zat kan soidonin chu pa chuanin ser thum minus 2 anei kan tingai lawa ser thum minus 5 anei kan tingai lawa chu pa thil nei tamlam soinan chuan ser thum pakhat anei ser thum pahni nei ser thum pathum anei mo atamlam kan soinan khan the first set of numbers which was known to men mishing in a kan man masak ber chu a positive lampang khani ti chuan natural number mo kan nei ta natural number a chuan 1 atangin in tana natural number chu 1 atangin in tana 1 2 3 4 5 hi counting numbers kan ti te khan ya ti chuan chumi ta chuan heng natural number counting numbers kan nei ta hian whole number kan nei ta ni ti chuan whole number a chuan natural number atang khan 0 kan bel ta ni 0 kan bela ti chuan 0 atanga tanin 0 1 2 3 4 5 kan ti hote kha whole number kan ti chuni le ta ti chuan chumi ta chuan thil pei te kan ron mo chauta mo pei te kan ron mo chauta pei te hi tun hma kan mo thu ta ni lawa man la ya number concept ron chwa than tirin kan soi to ang khan am sabera chuan thil chiar kan mo wangin number kha kan mo chumi awang chuan concept of number kha mo number kha aron chuak ta ti chuan natural number counting number kan neya chumi ta whole number kan neya chu ta chuan 0 ron tel ta thil pei te kha an lo mo to awang khan chumi ni wang chuan minus lampang ho negative numbers ho kharon chuak ta ni chuan negative numbers kan ti a chuan negative natural number big minus 1 minus 2 minus 3 tiang te khan ni ti chuan heti lai kan soi lai hian thlir tu te chinga no pang te po kan lo mo awangin minus ani hian ti lampang hian minus 5 ani chuan minus 3 aina te non ti dani akal hlat tel ti hian ate tel tela ta train rong kala te train rong kala ate train rong kal zela ta hian minus 1 hi ron lian ber ta integer a chuan 0 ron thlenga 0 train kal chho chara ate train alian rong kal ve thunga kha kan hriat belatan kan swing sela chuan integer hi z z hian kan denote thina
whole number chu w kan ti mai a natural number chu n kan ti mai a ti chuan z or z comes from German what zalen chumi chu to count thil chiar na no to count atang kan mangani ti na ni ti chuan chumi da chuan rational number kan nei le a rational number chu q in kan denote china q in kan denote a enge rational number chu they are numbers of the form p by q numbers of the form p by q p by q where q is not equal to 0 q hi 0 ni thelo and p le q te hi integer ami z z and p and q belongs to z he belongs to tinani match chuan belongs to chuan p le q te hi integer ami nia why q cannot be 0 0 nom tani hetinge q hi 0 ni thela q hi 0 ni chuan q hi 0 ni chuan number engemo entina achunga 3 omse atnoya hian 0 om chuan chu thil number reng 0 kan divide chuan undefined alo chok thinani infinity entina 5 po 0 kan divide chuan undefined or infinity aron chok thinani chu wang chuan hetiang p by q hian q hi 0 ni ve thelo ni chuan rational comes from the word ratio rational kan ti hi ratio ti tang ran chok ania chu mizo tong chuan chung le noi nei chung le noi nei kan ti ho khani mai a chu english chuan having numerator and denominator ti na mai ni chuan example pela rational number chu enge rational number kan ti ho chu 1 by 2 nothing 1 by 2 hi rational number ani rational number hi a definition a chuan rational number are of the form p by q where q non-zero and pq belongs to integer hi integer ami ni 1 hi integer chuan a hnoi mi true po integer tho true po integer chu wang chuan integer by integer ani chuan rational number ani mai mase an hnoi hi 0 ni thelo kan ti kha chuan hi 3 by 5 hi integer ani 3 hi 5 po integer chuan 5 hi 0 ni lo chu wang chuan 3 by 5 po hi rational number ani chuan chu tiang che chuan 10 by 3 en leila 10 by 3 hi 10 hi integer ani 3 po integer 3 hi 0 ni lo chu mini wang chuan 10 by 3 po hi rational number ani chuan concept of number kan soi kha a in chan na chu thil chiar mamawh na tanga in chan ania chuan positive number kan nei ma sakara positive natural number kan nei a chuta chuan positive number natural number kan nei a natural number chu 1 2 3 4 5 kan ti ho kha nia chuan adota whole number kan nei a chu natural number 0 kan velin tina 0 tangin in chana about zong chu natural number tho kha nia chuan whole number data integer kan nei a negative atangin in chana chuan 0 1 2 3 4 in chho le a chuan chumi data rational number kan nei a rational number chu tuna khan masalam kan soi to a chuan rational number tuna example kan pek kha in le pela 1 by 2 te chuan 1 by 2 le 10 by 3 kha in le 1 by 2 hi inge 1 by 2 hi kan divide chuan 0.5 chuan 10 by 3 hi kan divide chuan 3.3333 tawp thei lo ni chuan hei hoi rational number kan ti khani ta chuan rational number hi asoi dan dang le a chuan in other
Watch. Rational numbers are terminating or repeating or recurring. Hi rational number ani. Asan chu achung ami 1 hi integer ani anhoi mi 2 hi integer ani boka 2 hi 0 ani lo boka. Chuan 0.5 lo choka chu terminating. 5 a top mak ani. Tro 0.55 a top mak ani. Chuan next 10 by 3 kan neya chu 3.3333 ne tro. Chu 3 point nuwa hian 3 hlir om ani. 3 hlir hi a in repeat ani. Tro chuan a in repeat ani chu tiang ani chuan heng ho hi rational number kan ti ta tho khan ni. Chu rational number chu ama sabera chuan they are of the form p by q where q non-zero and p le q te hi integer mi ani turani kan tia. Chuan rational number kan sei zela rational number sei dan danga chuan they are terminating or repeating. Chu rational number kan sei. Te chun nia chuan rational number hi rational number are everywhere dense. Everywhere dense. Am je chu rational number te hi khoya po an khat vekani tinang ani a simple ber chuan mizo tong chuan rational number te khoya po an khat vekani chu enge am zia en don tai la ta hian hi number line ni ta se ta hian a ta hian b lo om ta se a le b hi rational ve ni ta se no a le b te hi rational number ve lo ni ta se rational number le rational inkara hian rational chiar sen lo om zel ani no rational number le rational number inkara hian chiar sen lo rational number om zel ani chu inge om zia a le b inkara mi number alai taka chani la a by b by 2 limit a plus b by 2 limit ro into thim tro helai hi a b oma a le b inkar alai taka chuan a plus b by 2 chu enge om zia ta hian 2 om se ta hian 8 om se 2 3 4 5 2 3 4 5 6 7 8 long tani chu alai tak hi enge chu hi alai tak tro chu cheng tinge kan hriat 2 plus 8 by 2 2 plus 8 by 2 10 by 2 chu 5 tro 2 3 4 5 che kalong ta tiang che chuan general in a rational ni ta se b rational ni ta se enkara a plus b by 2 om tro chuan a plus b by 2 le b enkara hian rational kha om le zel don tho ni chumi chu enge a plus b by 2 plus b by 2 chu ero plamela chu achung hi LCM kan lau chuan 2 nenga a plus b plus a hi avoid ni nenga plus 2b ni menga by 2 chu a plus 3b a plus 3b no by 2 anenga a hi 1 by 2 in chawanga 1 by 2 ro chu a plus 3b by 4 ta hian a plus 3b by 4 om le don tinani hi rational ani zel asan chu a le b te hi rational ni wangin rational le rational kan bel chon rational ani anoi hi true rational anoi hi sorry
ni ni a le b hi rational ne tro chuan a hnuai hi true rational ni boka tro rational by rational te rational tho chuak chuan chu tiang zel chuan alaya a inkar ami kan zong le a rational tho lo chuak a chuan kan du chuan hemi le hemi inkar ami kan zong le thia tikhan kan zong zel thia te ten tero te thleng khan e top thei don lo ni a inkar ami kha chu chu like kan sei ka rational number are everywhere dense khoi lai mi po rational number pahnih lai la a inkara khan chiar sen lo rational number om zel ani ti kha kan sei zau tel ni sila chome ti chuan rational number chu ti khan kan chiang kot tura ngai la hi YouTube video ani angin kan share thiam lo lai ka chu kan bek le zeu thinanga kan en le mai thin lo ani chuan chu YouTube le video that na em ani kan share thiam lo lai kha ari win zeu the a kan du la han pot the ni chuan rational kan sei ta rational la an chung le roi nei kan te o samjong true ti top tai la ki rational number ani ngam ani to tai la to wang la true kan ti khen rational number name achunga true oma atnoya hen nge am atnoya hen one ani tro chu ti ni chuan hei rational ania sorry hei hi integer ania hei hi integer ani baba tro integer by integer chu rational tro chu ti ani chuan natural number zong hi natural number zong hi rational number an ni vek ani 1 by 1 2 by 1 3 by 1 4 by 1 5 by 1 ang vek ani tro chuan chu tiang che chuan whole number kha hemi chin hi natural chung pan sei kan nei hi tro mi chin hi chu integer rational number an ni ti kan sei to a chuan 0 hi rational ni ve kha poimo ta ni 0 hi rational number an ve ngem ti kha no 0 hi enge 0 hi all number chuan 0 by 2 hi 0 ni thawa 0 by 5 po 0 thawa ni tro 0 by engpo 0 by number engpo 0 ni engpo kan ti hian tuna chuan rational chunga kan ma bangin integer engpo muzia chu 0 divided by integer number engpo omin 0 chok zel don chutin chuan 0 hi integer ania hnuaiah hian integer number engpo 0 ni lo tira kan sei to kha p by q not 0 kan ti kha integer number engpo 0 ni lo hnuaiah khan 0 by integer number engpo 0 ni lo ni chuan 0 chok don chutin chuan hei integer ania chutin chuan 0 po rational number thawani ti kha an sei fe tum ta sila chuan integer kan ti ho zong kha integer number chu nge kha minus changin e chana 0 1 2 3 top thei lo heng ho po hi heng ho chin zong hi rational number an ni ti kan sei to a chuan chu tiang che chuan minus 1 hnuaiah 1 omang ania minus 2 hnuaiah 1 omang ania minus 3 hnuaiah 1 omang tho ni heti lai kan sei ang che khan he lampang po hi rational number kan ni ve tho ni ti chuan heti lai hian thil sei hna ren chang deuh mai a awma natural number hi bounded an niam bounded ni tur chuan a lian ber le a te ber an omangai chuti ni chuan natural number hian lian ber an em nei lo nge lian ber kan sei thei lo
a te per chu kan soi thei 1 ani chu ti ni chuan a te lampang ani chuan bounded below nia ma se bounded above ani lo chuan whole number kan en le chuan whole number hian lian ber nei lo whole number hi enge a lian ber kan soi thei lo mo dam chhungin whole number hi ziak don po ania kan ziak seng don chuang lo ni mo chumi ni wang chuan lian ber ani lo a enge te ber nei te ber chu 0 ani chu wang chuan hei po bounded below chuan integer number in leila integer hian lian ber anem nei lo top chin top thei lo ani le integer hian te ber anem nei lo chumi ni wang chuan integer number phi chu bounded below po ni lo a bounded above po ni lo ni ti kha kan se til le ni ta sila thang ti chuan rational number example a han til pakhat le example pe le kadua chu 1/7 hi la hen divide sa 1/7 to 0.14285 7 top thei lo mo top thei lo ni chu ti ni chuan 1/7 hi rational number ani ve lo mun le ti mai kha olta ni ma se a definition a khan 1 hi integer ania 7 hi integer ania 7 hi 0 ni lo boka chu ti ni chuan hi rational ani tro chuan enge ni na chan in other words heta kan soi to khan repeating emo terminating emo ni ani turani kan ti ma se hi chu a terminate lo a top thei lo tro ma se repeating ani recurring ani achan chu 142857 ta hian 142857 thoron omle tro 142857 thoron omle ti ni chuan 1/7 po hi rational number ni ti kha kan soi chian tum le na ni sila tha nge ti chuan rational number kan soi zo to a next hian irrational number kan soi le what are irrational number q prime kan ti mai irrational number chu a number whose decimal expansion is non-terminating or non-recurring non-terminating mo non-recurring